Hei a hmasain Zemabawk North Kohhran Committee chuan zanin ang hun hi hun rei tak kan inkhawm thei tawh loh avangin an buatsaih hi thain a hria a. Chumi-ah chuan a biak tur tul phalna han lak te leh a hmun hma te pawh a tul ang ang. Kohhran Committee hma lain tihian zaninah hun tha tak mai kan han nei thei ta hi a lawmawm a. Hemi atana hma kan han lakna a min tihhlawhtlin saktu kan veng Task Force hruaitu te, Tin kan yma te helai hmun hma min hman tir a, a tul ang ang min buaipui tu Kristian thalai pawl te leh sorkar lam a heng aurinna hman phalna te min pe tu chungah te kan Lalpa Isua Krista hmingin Kohhran hoin lawmthu kan sawi a ni. Thuma tam tak kan sawi lo ang a, zanin helaia kan thuchah Pathian thu kan han puan chhuah hi Kohhran chhungkua a theih apiangin min lo Zawma awm hunah te pawh thuchah a hre phak apiangin lo ngaithla turin kan han sawm che u a. Tin chhung tin te kan Lalpa Isua Krista hmingin Kohhran Committee chibai kan buk che u a ni. Kan hun hman dan tur tlangpui hetiang hi ni selangin. Pathian thu te ka chhiar ang a, chumi ka chhiar zawh chuan ka tawngtai ang a. Tawngtai zawh ah chuan kan Pastor, Pastor K Lalthlengliana'n Pathian thu chah a sawi ang a. Tin a sawi zawh ah Kohhran ho te malsawmna min ṭin Turin kan inkhawm ti tawp turin kan beisei dawn nia. Zanin ang hun hi Pathian ni leh zan tun ang hunah te, a lehpek zanah te zan tin tun atang chuan kan hmang chho tawh dawn a ni tih kha Kohhran ho kan han hriattir nghal bawk a ni. Pathian pawlin a thuthianghlim ngaihna u hmun thum a mi tawi te te a han chhiat kan duh a. Kei erawh chuan Lalpa lam ka en ang a, Ka chhandamna Pathian chu ka nghak ang. Ka Pathian chuan mi ngaithla dawn a ni. Thlamuan thlak hle mai. Ka nunna hian Pathian chauh a nghak a, amah tang chuan ka chhandamna a lo chhuak dawn a ni. Amah chauh chu ka lungpui leh mi chhandamtu a ni. Ka kulh bing sang a ni a, nasa tak chuan ka nghing lo vang. Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna, mangan laia tanpui vartu hnai reng a ni. Chuvangin leilung hi lo danglamin tlang te hi tuifinriat chhung daihah insawn mah sela kan hlau lo vang. A tui te chu ri hum humin phul bulh bulh mah sela, a fawn nasat avangin tlang te hi nghing dur dur mah sela kan hlau chuang hek lo vang. A thuthianghlim Lalpan kan zah atan malsawm rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber kan Pathian. Kohhran ho lal ber leh lu ber, kan lungpui nghet, kan chhandamna kulh bing sang, zaninah hian hun tha min petu i ni a, kan fak che a, lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian, ruahmanna angin zanin min hruai tling a, i Kohhran ho ten I thuchah te ngaihthlakna hun, i biakinah te hun rei tak ata nei thei tawh lo mah ila, ruahmanna te min tihhlawhtlin sakin zaninah hian chhung tin te a hre phak apiangin a i thuchah an ngaihthlak theih tura Ruahmanna min tih hlawhtlin sak avangin kan lawm a, i hnenah lawm tur kan hrilh a che. Hrileng te lir nghing ten min ti buai a, chhungkaw tam tak mang angin eizawnna thuah te pawh thlavara kan awm chang a awm fo a ni. Amaherawh chu heti hunah pawh hian nang kan Pathian chu i pangngai reng a. Kan kulhbing sang i ni a, kan lungpui nghet i ni tih a tharin min hriat tir leh la. Nangmah, nangmah chauh innghat a, nangmah nghak reng tu kan nih theihna turin Kohhran hote a tharin i Thlarau Thianghlimin tun hunah ngei pawh hian mi rawn thuam thar leh ang che. Zaina kan thuchah sawitu tur kan pastor tan kan tawngtai sak a, chhung tinte tan i thu kan ngaihthlak te min ti chaktu lo ni sela, kan nun kai harhtu lo ni sela, kan manganna te kan thlabarna zawng zawnga min thlamuantu a lo nih ngei theihna turin Zaina kan thuchah ngaihthlak te nangin thlarauin hria min thih sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le kan sawi tak ang khan Kohhran Pathian biak inkhawm ang diak diakin a kal theih lo va. Chuvangin thuchah kan pastor nen atangin Pathian thu kan ngaithla nghal mai ang a. Kan sawi tak ang khan Kohhran chhung tin a hre thlak zawng zawng ten he hun hi urhsun taka min lo dawnsawn kan duh a, Kohhran program ang taka lo hmang tur pawhin kan inbeisei a, kan inngen bawk a ni. Tunah chuan kan Pastor Pathian thuchak sawi turin lo sawm u. Kan ngaihthlak ang khan zanin atangin Pathian ni zan apiangin Pathian thuchah helai hun atangin kan an puang chhuak thin dawn a. Zaninah hian Pathian thu kan ngaihtuah ho atana ka han thlan chu Zawlnei Mika bungruk chang riatna thu hi a ni a. Zawlnei Mika bungruk chang riat thu hi Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Aw mihring tha chu a entir tawh che a ni. Lalpana phut che chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawlh taka len dun a ni lo vem ni? Aw mihring tha chu a entir tawh che a ni. Lalpana phut che chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawt taka len dun a ni lo em ni? Pathianin a thu thianghlim kan chhiar te kan tan a tharin mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hnenah i lo tawngtai hmiang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaih a, min chelhtu Zanin thleng hian hrilhawm lakah te, Harsatna chi hrang hrang min tlak tuak thei lakah te min khumin min hruai a, i kohhran hote tan hun tha hun lawmawm, chhandamna ni, i rawng kan bawl theihna hun tha min la pek avangin lawmthu kan hrilh nawn leh a che. I thute ngaithla a, nangmah pawl turin i hma kan rawn inlan leh ta a ni. Khawngaih takin i aw hre thei turin kan thinlung te i lamah min buatsaih sak la, i thu te hi ngaithla a, hretu mai ni lova zawma nunpuitu ni thei tur pawhin keimahniah khawngaih takin min tih ngheh sak ang che. Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen. Pathian thil phut. Tiin helai thu hi sawi thin a ni a. Zawlnei Mika hi kum zabi pariatna hun laia zawlnei ropui tak mai a ni a. A chipuite khawlohna avanga simna thuchah tlangaupuitu zawlnei a ni. Heti hun lai hian Assuria sorkar Chak leh thil ti thei tak chu Pathian hnam thlan Israel-te chungah an inlek em em a. Zawlnei Mika hian chutiang taka Pathian hnam thlan ni si Assuria sorkarina a awp bet a, a Assuria awpna hnuaia e chhiah pek te ngaia rethei taka an awm hi Zawlnei Mika chuan Pathian thuthlung an pawisak lohna vang niin a hria a. Assuria sorkar chak leh thil ti thei tak hi hetih hun lai hian han do zo, han bei let ngam an awm meuh loh avangin ram a ral muang phian a, chu chuan nun a ti awlsam a, ei leh bar an harsa vak bawk si lo va, sum leh paiah an harsa lutuk lo a ni maithei. Chhiah tam tak tak pek ngai Assuria sorkar laka pek ngai te lah chu mi hausa leh roreltute hian mi retheite kovah an nghat ta. Chutiang chuan an nin nuam an tawl ni ngei tur a ni a. Hotuten lawmman beiseiin ro an rel a, puithiamten hlawh phutin rawng an bawl a. Zawlneiten tangka beiseiin chutiang chuan ai an en a. Chutiangin mihring zingah mi dik tak reng an awm lo va, an zinga mi tha ber chu buar ang a ni a, an zinga mi dik ber pawh hnim hlim ngei aina chhe zawk tiin Bible chuan min hrilh a. Zawlnei hmun ka hmung sarih chang khat atanga chang sarih chang ruk thla hian Chutiang ang chanchin chu tawi famkim ang reng takin a ziak a, an hun laia an dinhmun hi a chhe hle niin a hriat a. Fapain pa hming a tichhia a, fanuin a nu a do va, movin a pi a do va. Mihring hmelma chu ama chhungte ngei an ni. Thiante pawh inring ngam lovin chutiang chuan a. A ang chhunga awmte lakah pawh an ka kawngkhar te veng turin zawlnei hian Israel te hi a fuih a ni. Chutiang ang hun thim takah chuan zawlnei Mika hi thuchah pawimawh tak rawn au chhuahpuiin a lo tawng chhuak ta a ni a. Chuta a thusawi Chu point 2 3 lek hi han sawi kan han tum a ni a, a hmasa berah chuan kan ngaihthlak tak ang khan, kan chhiar tak ang khan dik taka ti turin Israel te hi Pathianin a phutna thu a rawn sawi a ni. Roreltuten khatih hun lai khan dikna hi an ten emaw tih mai tur a ni a. Dikna tinreng an ti letling a, mihring zingah mi dik tak an awm lo va, an zinga mi tha ber chu bual ang a ni a, an zinga mi dik ber pawh hnim hlim nei aia chhe zawk a ti. Mi tha ber buar ang a tih hian buar chuan a tangkaina awmze nei lo a nih zia e sawi chhuah tum ni awm tak a ni a. Mi dik ber pawh hnim hlim nei aina chhe zawk a tih hian mi dik te dikna pawh midangte dik lohna hai chhuak a ti mual pho va, midangte khei zawngin, midangte tina zawngin, midangte ti hrehawm zawnga dik. te an nih zia he thu hian sawi chhuah a tum ni awm tak a ni. Mizo Kristian te hian dikna kan ngaina nge kan dik tih zawng kan ngaina tih hi inngaihtuah chian a in en let ve kan tul chang a awm mai thei e. Thufingte bung 21 chang hnih ah chuan mi mitin an awm dan hi mahni mitah chuan dik tih a ni a, nimahsela Lalpan thinlung a buk thin a ti. Thufingte bung 60 chang hnih ah hian chutiang deuh chiah chuan mi ama ngaiin a kawng zawng zawng a thianghlim a, nimahsela Lalpan rilru te a buk thin a ti thung. Dikna kan ngaina nge kan dik tih zawng kan ngaina? Kan inthenawm khawvenna kawngah te, kan in leh lo kan din danah te, kan fate kan enkawl danah te, kan eizawnna kawng zawh danah te, Sum leh pai kan lak luh dan ah te hian dikna ngaina tu nge kan nih a, kan dik tih zawng anga nung thin kan nih tih chu mitinin kan in enfiahna tur a ni awm e. Kawng hrang hrangin Pathian rawng kan bawlna kawngah te, kan sumdawnna kawngah te, Khawtlanga a rorelna kan kalpui danah te, tlawmngai pawl kan kaihhruaina kawngah te, kawng hrang hranga hmalam pan tura ke chhepa ke kan penna kawng hrang hrangah hian dikna kan ngaihnain miten he mi hi a dik a nia an tih turin nge kan awm a, kan dik tih zawng ang hian nun kan hmang thin tih hi Kan inenfiahna tur a ni awm e. Lal Davida chuan Psalm number 139 na ah khan, Aw Pathian, ngun takin mi en chhuak la, ka thinlung hi hria ang che. Mi fiah la, ka ngaihtuahna te hi hria ang che. Tin, keimah hian dik lohna, suahsualna kawng reng reng a awm nge awm lo en la, chatuan kawngah chuan mi hruai ang che, a ti. Lalpa hmaah hian a nun kha a inbun ruak a, Lalpa engkim hmutu hmaah hian a nun hi a in a intar lang a, a infiah a. Keimah hian suahsualna reng reng a awm nge awm lo, mi fiah la, tiin Lal Davida hian Lalpa hmaah a inphawrh a ni. Tunlai khawvelah hian kan dik tih zawng te pawh hian ang tawh lo mai thei. Kan behchhan a zir te pawhin kan dik tih zawng te, kan tha tih zawng te pawh hian ang tawh lo a ni mai thei. Political party a kan awmna avang te pawh hian kan dik tih zawng te pawh hi a inang lo nasa thei ta hle a. Chutiang zelin kan laina te, kan thian tha te, kan lam hnai te an nih avangin mite chunga a rorelna kan lek dan, mite kan teh danah pawh hian kan dik tih zawng a inang lo ta hle mai thei e. Engpawh ni se, zan ina He Pathian thu, Pathian thil phut, zawlnei mika hmanga Lalpan a rawn puan chhuah dik taka ti tura min kohna, min phutna laia hi chu Pathian thu atangin a dik em tih hi kan intehna tur a ni. Eng party emaw ngaihdan ni lovin, tute chhungkaw ngaihdan emaw ni lovin, tute sawi dan leh tute ngaihdan emaw ni lovin, Pathian thuin a sawi danin dik takin thil kan ti em? Bible zirtirna angin dik takin chhungkua kan din em? In leh lo kan din em? Kan inthenawm khawvenna, midangte nena kan nun hawmnaah hian keimah ngaihdan mai ni lovin Pathian thuin, Pathian ngaia dikin, Lalpa ngaia thain entirin kan nun hi Lalpa mitah dik tih a ni tih hi. A pawimawh lai tak chu a ni. A dawt leh ah chuan i bai la. Khawngaihna ngainat Khawngaihna ngainat khi Bible-in Pathian thuina min phutna a ni. Pathian thil phut pahnihna chu khawngaihna ngainat hi a ni. Khati hun lai khan, Zawlnei mi ka hun lai khan mi hausa te, mi thil ti thei te, roreltu ten mi rethei te lainatna, hmangaihna, khawngaihna an nei lo khawp mai. An nei chhunchhe te pawh an it sak a, an neih luih sak a, chutiang chuan an in leh lo te, an ram te an chhuh sak a. Sakhaw thila an inhman peih ang huin an thinlung erawh chu a tha leh si lo. Heti hun lai hian an ralmuan phian avangin sakhuana thilah an kal nasa em em a, kut ni vang thla te, hun dang zawng zawng ai khan an hmang tha emaw tih tur a ni a, inthawina te pawh a hun bi dik takah chutiang chuan an kalpui thin. Nimahsela an thinlung erawh chu a dik si lo. An aia dinhmun chhe zawka ding te, anni aia dinhmun hniam zawka ding te laka an rilru put dan hi a dik si lo. Chu tak chu Lalpan a huat a ni a. Khawngaihna ngainat hi Lalpan a mite laka a thil phut a ni. Tunlai khawvelah hian enge kan dinhmun? Enge kan an zel? Chhiat ni that ni ah chuan Mizo te thuka inlainat a, intuarpui a, inchhawmdawl tawn nasa hnam hi kan tam bik lo mai thei, an tam bik lo mai thei. Hemi kawngah hi chuan Kan la tha hle mai. Kan inlainat a, kan inhnem a, chutiang chuan kan theih tawp kan la chhuah a ni. Chutiang a nih mek lai chuan politics field ah te kan eizawnna kawng zawhna hrang hrangah te hian enge kan la an ziah? Kan inthenawm khawvenna chungchangah te pawh hian hman deuh tuah kan Synod Moderator kal ta Rev. R. Lalengkima khan a moderator lai khan a sawi thin a. Thingtlangah chuan kan in leh lo te pawh hi inhnaih lutuk lo, bichilh lutuk lo deuh hian kan la awm a. Khawpuiah chuan a kan in leh in te a insi deuh reng tawh a, kan inngaihzawh poh leh kan thinlung a inhlat emaw tih tur a ni a, in leh in a insik tawh chinah phei chuan kan inbe hlei thei tawh lo a ti a, a dik duh hmel khawp mai. Chhiat ni that ni mai piah lamah hian rawng kan bawl hona leh hu hoa kan nun hona piah lamah hian chhungkua te te a kan nun hona, kan inthenawm khawvenna khawngaihna hian hmun a la chang zel e. Midangte lainatna leh midangte hmangaihna hian kan nunah hian hmun engtiang takin nge a la khuar zel? Hei kan inenfiahna tur pawimawh tak a ni awm e. Dikna ngaina tura tih kan ni a, nimahsela khawngaihna ngaina tur kan nih tlat avangin dik hmawk hmawk te hi a tha lem lo a ni. Dik tur kan ni a, khawngaihna tela dikna ngaihna tur kan ni. Kan dik hmawk hmawk mai chuan midangte tan harsatna thlentu kan ni thei. An zinga mi dik ber pawh hnim hlim nei aia chhe zawk a ti ang mai khan. Midangte dik lohna ti mual khawva, midangte tai a, midangte ti hrehawm a, midangte harsatna thlen zawnga dikna lan chhuah tirtu nih loh hi a pawimawh hle mai. Kan khawsakna khawvelah hian, tunlai khawvelah hian khawvelin hma sawnna kawng hrang hrangin kan thlang a. Chhungkua te pawn Kan rin phan phak bak bakin kan inchhungah te hian bungraw tha te tunlai khawvel hmasawnna thil te hi a inhung ta rep rup a, hmalam pan zel turin kan inbuatsaih sauh sauh bawk a, chu chu khawvel mi kan nih avanga kan tih tur pawh a ni reng a, hmalam pan zel tur kan ni, thanglian zel tur kan ni, hmuh theih thilah pawh. Hmuh theih loh mai ni lovin, hmuh theih thil ah pawh, thlarau lam thil ah mai ni lovin tisa thil ah pawh hmalam pan tur, thang lian zel tur chu kan ni ngei mai. Nimahsela chumi in a ken tel pawi tak erawh chu mahni hmasialna a ni. Mahni hmasialna u chuak tak mai hian kan Kristian nun hi Min ei chhe tial tial ang tih hi a la awm khawp mai. Kan han hawi vel hian hnaivai te te ah pawh hian khawngaih tur te, lainat tur te, tanpui tur te, dawmkan tur te, chhanchhuah tur te hi Pathian thahnem ngaihna mit atanga thlir phei chuan sawisel loh Sawi zawh sen rual loh hi kan velah mai pawh hian Lalpan min hun sak thin. Nimahsela, chung mite chu haider mai hi an chak awm chang a awm fo thin. Mi thenkhat te phei chu min lo bum fo tawh te an ni a, pawisa puk min lo dil fo tawh. Kan lo pek tawh, min run leh ngai si lo te, an insawi anga awm leh thin si lo te pawh an ni. Thenkhat chu a an chin dawk lak thil avanga nunphung pangngai pawha nung hlei thei lova, anmahni chakna ngeia kawng dik lo zawhtute pawh an ni mai thei e. Nimahsela, kan rawngbawlna tura Lal Isua'n kan nuna kawngkhar a rawn kik lai hian, Lal Isua misual leh mi bawlhhlawh te anga kan nuna rawn inlar hi kan lo hnar palh hlauh ang tih a hlauhawm khawp mai. Tanpui ngai, drug addict, Ngawlvei, misual, rukruk hmang, dawt sawi ching anga Lal Isua'n kan nun kawngkhar a kik lai hian keini hian kan lo hai palh ang tih hi a la awm khawp mai. Khawngaihna ngaina turin Bible hian min ti a ni. Kawng hrang hranga kan nun peng tinrengah hian Sumdawng te pawhin khawngaihna telin ret hi i bithliah thin ang. Kan rawngbâwl sak te tan khawngaihna nen rawngbâwl hna hi i thawk ang u. Lal Davida kha midangte chunga a rilru put dan a ropui khawp mai. Khati khawpa amah hawtu, amah tihchhiat tuma, amah tihlum tuma um um thintu Sawla chunga a rilru put dan te kha a mak khawp mai. A han thih te khan a sun nasa ber berah khan a tang a. Sawla hi lo haw ve reng reng lo maw ni tih mai turin Lalpan a tih ang chuan a chungah khan thlen tir mai se la, ani chuan a kut hmawr pawh a khawih a duh lo va, a puan hmawr tak ngial pawh a han hleh thlak khan Pathian hriat thih a ni tih hre reng chung si a, chutiang a kan ti chu a ti a, a inchhir a ni. Dawt a lo puh a, lung a lo vawm a. Sawla leh a fate chunga i thil tih chu Lalpan a rul let ve ta che nih hi ti a, an chhia lo lawh tu Sibeia chunga a rilru put dan te kha a mak khawp mai. A sipai te khan a lu han tan nghal mai kha an duh a, nimahsela khatih hunah khan Lal Davida Pathian mi khawngaihna ngaina Lalpa thihna hmanga a nun vawng tlat thintu chu a danglamna a lo nang a ni. Nangni Zeruiah fate u, engin lo sawi ve tu rawh. Lalpan Simeia hi Davida an chhia lawh rawh a ti nih chuan lawh mai rawh se a ti mai. Simeia lamah khan a tangtai maw tih mai tur a ni. Pathian hi a tih tih. entir nih chuan ti mai rawh se tih hi Lal Davidan khatih huna tawngkam a hman dan a ni. Mahni hmasialna hian kan nun hi min bual hneh tial tial a ni. Kan rawngbawlnaah te, kan thawhhona kawng hrang hrangah te pawh hian mahni hmasialna hian kan nun hi a bual hneh tial tial. Chutih hunah chuan Nehemia khan a hma ram awptu hmasa ten mipuite hnen atanga chhiah tam tak tak la a, an lo inti muk a, an lo inti hausak lai khan chu chu ram awptute zalenna pawh a ni a tih an lo ti nih pawhin an thiam lohna a awm lem lo. Chutiang ti thei dinhmunah chuan dah an ni tlat. Nimahsela, Nehemia chuan chutiang dinhmuna a lo din ve chuan, Nimahsela kei zawngin Pathian ṭhihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo, a ti. Mahni hmasialna hian a nun a kaihruai ve lo va. Pathian ṭihna zawkin a nun kha a kaihhruai tir a, Pathian ṭihna khan midangte chunga rilru dik pawh a put tir a ni. Hei hi a van pawimawh em? A tawp berah chuan Pathian thil phut pahnih kan sawi tawh a, khang thil pahnih te kha nun hona, midangte nena kan inlaichinna, he khawvela mite nena kan nun hona, kan inkar thil a ni. Dik taka tih leh khawngaihna ngaihna kha a tawp ber mi hi chu Pathian nena thuhnuai rawlh taka len dun a ni a, Pathian leh mihring inkar thil a ni. Genesis bunga chang 24 ah khan chanchin tawi leh ngaihnawm tak kan chhiar thin a. Enoka chu Pathian nen an leng dun thin tiin Bible chuan min hrilh a. A chanchin hi thui tak a inziak lem lo va, nimahsela a tawina a a awmzia erawh chu a ril khawp mai. Pathian nen an leng dun thin a ni. Pathian nen a leng dun tur hian, inkawm ngeih tur hian, Pathian nena inbel bul hnai tur hian mihringah pawh inkawm ngeih tur chuan zai inngaihtawn, inhriatthiam tawn, inngaihdam tawn, inngaihsak tawn a ngai thin. Pathian ropui tak leh mihring leng dun tur a nih chuan Pathian chu ka kal anga min zui rawh aw ti mai tur kan ni lo va. Mihring chu Pathian thuhnuai rawlh, Pathian hmaah thuhnuai rawlhin a intulut tur a ni a, Pathian duh dan a awm tura intihnuai hnung tur a ni tih a chiang a ni. Pathian thu thua awm duh khawpa inphah hniamna atang lo chuan Pathian nena len dunna nun hi a takin a thleng thei miah lo. Level puite nena inkawmna a ni lo. Pathian zai ngaia kal a, Pathian thuawina bawi a intulut a, Pathian duh dan ang anga awm tura inpumpekna hmunah Pathian nena len dunna, Pathian nena inkawm ngeihna hi a lo thleng chauh thin. Pathian be ei a, Pathian be pawp a, Pathian thil tih theihna au chhuak thei nun nei tur chuan nun inphah hliam, nun inngaitlawm, Lalpa hmaa mahni inhmu ran chunga Lalpa zai ngaia kal thin nih hi a ngai a ni. Rawngbawlna kawngah te eng emaw chen han kal tawh chuan ni ve ta nia inhriat mai te hi a awl khawp mai. Midangte hetia hruaia, midangte hetia hram thei, midangte kawng kawh hmuh zar zar theitu ni anga han inngaih mai te hi a awl thin khawp mai. Chutiang chu kan nih a ngaihna lai chu a awm ngei a. Chutih rual chuan Pathian zai ngai ni si lo va, keimahni ngaihdan leh keimahni tha tih zawng leh kan experience ringawt hmanga kan nun hi a kal palh mai hlauhawm tak a ni. Pathian khawngaihna zara rawngbawlna kum hei chen han thawh ve tawh hian intih pastor mai te hi a lo awl khawp mai. Intih hriat tam mai te hi a lo awl khawp mai. Thlarau lam thil lah te hian hmu tawh hre tawh, lo ti hrep tawh nihna rilru a rawngbawlna kalpui mai te hi a awl dawn khawp mai. Mite hian Pathian an ngaihzawh poh leh Mi bawlhhlawh, mi tenawm, mi chak lo an nih zia an inhria. Mi Pathian a hnaih tak tak phei chuan mi sual a nih zia hi a hre chhuak ngei ngei thin a ni. Mantira awm zan khan Lal Isuan Peter hnenah nang hian ar khuan hmain vawi thum mi phat ang a ti a, a ru sawi lawk a. Peteran phat a tum lo khawp mai. Nimahsela, a tak takin chu chu a thleng ta. Vawi thum a phat a, chanchin tha khan kan hmu a, ar a lo khuang ta a, chutah chuan Peteran Lalpa a va en a, anin Lal Isuan Petera a en bawk a, engtiang takin nge min en chu ka hre lo a. Inhnaih tak chu ni lo nain thinlung inhmu erawh chuan an in en ni ngei tur a ni. Chutah chuan a thil tih dik loh a hre chhuak ta a, a inchhir a, a tap ta zawih zawih a tih hi a lo chhuak a ni. Zakaia khan theipui kung atang khan Lal Isua kha a lo thlir a, nimahsela aia chiang zawkin a sitting room-ah Lal Isua kha Hmaichhana han en meuh chuan, Lalpa, ka sum zat ve Pathian hnenah ka pe ang a, a tu chungah pawh ka lo tihsual tawh manih chuan a lehlin ka rul ang, a ti thuai mai a ni. Misual mi bawlhhlawh bum hmang hlebur thin a nih zia kha Lal Isua hmaah hian chiang takin a va hmu a ni. Miten Lalpa an hnaihzawh poh leh Zawhne Isaia chuan a ropuina Lalpa in lar a hmuh meuh chuan Mui bawlhhlawh pumi ka ni, mui bawlhhlawh pumi te zinga awm ka ni avangin ka chung a va pik em a ti. Miten Lalpa an hnaih hian an thenawmpa sual zia a hmu ngai lo. Tute dik lohna emaw hi a va hmu chhuak ngai lo. Ama thaw lohna, ama fel lohna a hmu thin. Chu nun chiah mai chu Pathian nena leng dun tur chuan ringtu hian a mamawh a ni. Tunlai khawvelah hian Pathian be pawp theimi, Pathian au ei theimi, Lalpa nen leng dun thin mi hi kan khawsakna khawvel hian tunlai takah te hian kan van mamawh em tih a Mizo thawnthu ah khan a awm a, tual vungi ko thiam awm maw an ti, an zawng a, mi chi hrang hrang an rawn in lar a nih kha. Tunlai khawsakna kan kan khawsakna khawvel ah hian Lalpa ko ei thin, Lalpa nen a leng dun thin hi kan khawvel hian a van mamawh em teh u. Lal Davida chu Lalpa thinlung ang pumi, Lalpan ka thinlung ang pumi tia a sawi a ni. Lalpa thinlung ang tak tak chu a pu kher lovang. Nimahsela, Lalpa duhzawng rilru pumi, Lalpa hmaa mahni sualna leh mahni khawlohna hremi a nihna kha Lalpan Davida a chawi len thin a chhan niin ka hria. Ani aia tisual tlem zawk Saul-a kha a vui hnih thil tihsual a Lalata paih thlak a ni a. Lal Davida chuan ani aiin a tisual tam daih zawk. Nimahsela, a lalna kha tih ngeiin a awm deuh deuh. A chhan chu Lal Davida hian a tihsualah hian midang a puh ve ngai lo va, Lalpa hmaa a nun hi a inenfiah a, Lalpa ngun takin mi en chhuak la mi hria ang che, keimah hian sualna leh bawlhhlawhna reng reng a awm nge awm lo en la, mi fiah la tiin Lalpa hmaa a nun kha a inlantir thin a. Lalpa nen inngaihchilh taka dingin Lalpa hmaa a inlan thin a. Chu chuan misual a nih zia hi a hmuh chhuah thar tir thin a. Lalpa hma khup thing thiin ngaihdam a dil a. Chu chu Lalpa hian a lawm. Ka hmingpu ka mite chuan in ngaitlawm a, an tawngtai a. Min zawn a, an awm dan sual te an hawisan chuan van atangin ka lo ngaithlak ang a, an sual te ka ngaidam ang a, an ram chu ka tidam leh ang, a ti. Lalpa nen a leng dun tur hian thinlung in ngaitlawm. Lalpa pawmtlak thinlung pumi nih a ngai a ni. Tirhkoh Paula khan a rawngbawlna kawng a zawhnaah khan a kal thui telh telh a. Thlarau lam thil te hi a hriat loh zia, a hmuh loh zia a inhre chiang deuh deuh a, a sual zia a hre chiang deuh deuh a ni. Kei zawng tirhkoh buah tlak pawh ka ni lo ve tiin bul a tan a. Rawng an bawl deuh a, an zing mi sual ber ka ni a ti. Rawng an bawl thui leh deuh a, te ber aia te zawk ka ni tiin Tirhkoh Paula khan a nun kha nitin mai kha Lalpa avangin a mihrinna kha a ral tial tial a, Lalpa hmaah misual tlawmkai lo mai nih zia kha inman chiang tial tialin Lalpa a hnaih tial tial a ni. Lalpa nena leng dunna nun nei tur hian, amah nena thuhnuai rawlh tak leng dun tur hian chu nun chu nang leh kei hian kan mamawh a ni. Aw mihring, Lalpana phut te chu eng nge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawlh taka len dun a ni lovem ni? Pathianin kan thusawi te mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan zaiin ka ding a, malsawmna sawmna hun e ania. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pathian kan Pa van mi hmangaihna te, Thlarau Thianghlim pawlna, kaihhruaina leh chenchilhna thlamuan an awm tak chu Pathian Kohhran hote hnenah hian tun atanga kumkhuain lo awm zel rawh se.